Hello in lo ta mem ole tuna chuanin PUBG mo BGMI mo character tun laia lar em mai an siam nang kha karon soidona in lo ngai thlain lo en cheu don ania amma sabera chuanin chat GPT ti hi tunna kalu nang hi Play Store ra kan valu tanga Play Store atangin kan va download don ania ti chuanin kan type anga chat GPT ti kha tunai screen a lo lang ang hi ani chuanin i download zon nuwa khanin Google login emo sign up emo alo ngai don ta ke chuan ka sign in o ka login to wang hatian direct in ron lu tan ni ti chuanin kan thalak edit tir du akha mo kan account achang khan kan ba screenshot anga pahnih kha chuan kan crop anga kan chuan chumi chu chat GPT kan lu puinga ti hian kan thon dona tin caption a hianin type tur kha a umve ta ni English kha anga mizo tanga va type kha on a shethiam dona chuan English khan kan va type anga copy paste turin karon da anga mo engoro copy theilawa in lo ziak chhuak ve mai donya ke pung ka ziak chhuak vek thaw mo chuan nei tuna ka tiang hian chuan ka copy paste ta ke ma hianin ti chuanin kan thon anga nei feitia khian mo feidum te adum duma avar omte he kan met kewang kan ning khi athla the crystal te ti ka inda na khi in IGN emo in ming do ber khanin in replace ke don ni in delete anga khi milai te kha cha in ming do ang khan in ron in ming do lai te kha ingwa copy paste pe thung don ti na ni chu chuan kan ngak ta anga chung hi array video leka hei asoyang khianin mitam takhanin an lo siam ve boxi mo AI poka in dei lo ve ni chuwang chanin kan lo ngak zel ang kan thalak thong kha afia fel 5 factor ani afia vak lo kha chuanin AI khanin a focus theilo china ai lem dewina chwa pha china ni chu mo chuwang chuanin fia fel fai thatta kha kan mang tur ani tin kan du lo lai chin kha kan crop bode tur ania kan du lo lai chin kan alo lan tel khan vati le va siam that le kha aboi thla thina tin du zat asiam thei bik lova mia hian mo limit chin alo om ve limit china oma wang khanin ai ngolo hi chu du le la hei kan ti le lok ti ang vela thla kwal char kha lo thelo ni chu chan chu plus chat GPT plus kha poisa angai wang khan poisa ngai lo chia kan lo siam ve thein ani kha ani na lai ta kha than na lai ni ve ni chu sum se ngai lo hun le tha tle mani mai chuan hi gandu ang silai ti kha chop theya chuan silai aya khan chem te po khamo short kan teng chem te po kha da theya chuan short kan te AKM ti ang ring fel AI na alo sha thiam tur ang kha ada theya chin na thu hi du chuan in ke mani I rom chwa po khanin mo ada thei ni chu ka copy mai me all samsung nan ka tia chuan hei ka thalak da kha lo ni ta ni chu ke mo nya ka du like te kha ka crop ta khan aron chuang nal viau tura kan ngai ang minute ngai ai tana rei to mole kha tu na na ron lang cha ta hi ani ka edit tumo chuan kan khala kha kan met keu nga noya safety khu lo lang ta kan save anga chuan kan save zon huwa khanin kan out anga kan out nuwa kan gallery mo photo gallery khanin kan vai na hei ti hian lo om ta ni cha